Awle, ka video tharah ka lo lawm leh cheu a, chuanin vawiin ni ah chuanin five affordable fragrances recommendation ka rawn ti dawn a, hemi video hi ka video hmasa a hnuhnung ber dawt tu ah khanin comment section ah affordable fragrances hi rawn ti teh a, next ah chuan tih kha a awm a, chumi chumi comments Avang chuanin tuna mi video hi ka rawn siam dawn a ni a, a tun hma video hmasa lamah khan affordable te pawh ka rawn ti nual tawh a, khata ka rawn tih tawh ho kha ka rawn ti nawn vak dawn lo a, a chhan chu khata ka rawn dah tawh ho affordable tha bawk si ho kha a tlangpuiin ka ti ral tawh hlawm a, ih a then mi eng nge ka give away a, a then ka hralh bawk a, khatiang khan ni vangin tunah chuanin a thar diaih. Deuh thaw ka rawn ti dawn a, panga chauh ka rawn sawi dawn a ni. Chuti chuan video kan tan hmain ah lo subscribe ula, i lo like ula, lo share bawk ula tih kha kan lo request leh nghal bawk che a nih chu. Tichuanin ah kal nghal ila top five kan ti dawn lo a, hetia countdown a awm dawn lo a, five, four, three, two, one ang khanin ranking ka rawn siam dawn lo a, tian panga ka rawn sawi tawp dawn a ni. Ai, a that dan indawt ang pawn ka rawn sawi dawn lem lo. Chuan ka rawn sawi hmasa ber tur hi ah hman atanga tha em em man tlawm bawk si nia, chu chu The Body Shop atangin White Masks a nia. The Body Shop White Mask hi chu hre lo hi kan tam lutuk loin ka ring a, a chhan chu a awmna rei tawh a, a hmangtu pawh an tam a, a that pawh a tha reng a. A rim pawh hi skin chemistry zir chu a ni na chung chungin a nam rei tlangpuiin ka hria a hmang tawh te ho experience ah hian. A rim chu musky, white musk dik tak a nia, a musky em em a, eng nge ni khanky khanky deuhin eng nge kha kha engtiang engtiang ka sawi aw ih a rim hi tliang fai deuh siin A rawn rim dat hi kan tih ang chi tliang fai deuh tho si khan a rawn awm tel a ni. Ei eng nge animalic deuh lek lek ang chi kha khati ang chi rim kha a rawn tel a, amaherawh chu a rim tui em em a, a tliang a, a fai ser a, summer ah duhthusam a nia, summer loh ah pawh kei chu all year round ah pawh a pawi ka ti miah lo a, amaherawh chu summer ah duhthusam a nia. A rim tui a, a rim a rei a, a fresh a, a dai a, ah musky chu kan hre vek ang khatiang kha ni mai, white musk hi chu sawi thui vak ang aiin ka hre lo kha kha a tha em em a hei ka rawn recommend a, a to lo a hei hi 60 ml a nia hei hi sang hnih zaruk vel niin ka hria ih a to lo chu chu ih. A man ngaihtuah chuan tha tak a ni, darkar nga darkar ruk vel a nam ve thei bawk a skin ah. Tichuan a dawt leh a ka rawn sawi tur hi Almaham fragrance atangin hei hi Rosendo number five a nia, hei hi Rosendo Matthews number five inspired a siam a nia, Almaham hianin an rawn siam tha em em a, hei 50 ml a nia, a to lo a hei pawh inspired fragrance a nih avang. In a to lo a, chuanin Dubai a siam a ni a, Dubai atang te hian import char char a ni a. A rim hi hei pawh hi all year round a ni a, a rim a a fresh vuk lem lo a, amber amber notes te a tel a tah hian a fresh vuk lo a, a rim tui a, a deep a, eng nge a ril a ni a, a rim awm dan hi. Vanilla te musk te pawh a tel ve tho bawk a tichuanin hei hi chu ih aw summer lo ah pawh all year round in hman tawp thei a tin a tha ber a awm a ka rin chu eng nge ni formal occasions ah te leh day fragrance ah te hmang ila a tha ka ti a chuanin keimah pawn hei ka hmang ve nual tawh a ka hmang tha ka hmang tam lutuk phal lo a ka hmang ngun lutuk phal lo deuh a. A chhan chu a rim a tha em em a, a dang bur dang han nei leh aiah tia bur neih sa han khek deuh te kha tha in ka hre deuh a, tichuanin hei hi a man zat hi sang thum vel a niin ka hria a, chutiang vel chu tho chu niin ka hria a, chuanin a rim tui a, a rim a tha em em a, ih hei pawh hi ka recommend a, ka hman apiangin compliments ka dawng ngei ngei hei hi chu, chuanin. Aw compliments catcher a nia, mask appealing a ni a, ah all year round a ni bawk a, sawi tak ang khanin ah date fragrance ah leh formal occasion fragrance ah hmang ila a tha em em. Chuanin a dawt leh a ka rawn sawi tur hi Versace atangin Versace Pour Homme a nia, Versace Pour Homme. Hei hi. Vawiina ka video rawn ti chhuah zingah hei hi a man to ber a nia, chu pawh Sangli atanga Sanga inkarin a lei thei a. Chu chu a man to ber pawh chutiang chu a ni a, vawiina ka rawn tih ho hi man tlawm te te tha tak tak vek an ni. Tichuanin hei pawh hi affordable zinga chhiar tel lo theih lo a ni a, a man a tlawm a, a tlawm ang huin eng nge ni a brand lah Versace lo nia mi zawng zawng hriat khawvel a brand tha a ni a. Hei pawh hi aquatic a nia, blue fragrance zingah pawh hei eng nge ni a awmna rei tawh a ni a, blue fragrance zingah pawh awm hmasa ber te zinga mi a ni a, chuanin blue fragrance hi tha deuh deuh a awm a, entir nan man tlawm bik te te han sawi ta ila vawi eng nge ni kha Voyager tih te Nautica Voyage tih te khatiang te pawh kha man tlawm te te in cheng 2000 leh 3000 bawr vel, cheng 2000 zanga thu 3000 inkar vel ten lei tur a awm a, amaherawh chu khami kha tunah ka collection ah hian ka neih tawh loh avangin ka rawn ti lang dawn lo a, chuvang chuan Versace Pro awm hi cheng 40 atanga 50 velin hei hi 100 ml a ni a, a lei thei a, 50 ml phei chu a tlawm leh zual dawn a. A ring hi a fresh em em a, citrus a nia, chuan a dry down ah a musky bawk a, hei pawh hi summer atan duhthusam a ni a, a season dangah chuan ka recommend lem lo ang a, a chhan chu spring leh summer ah a that fai bik avangin everyday fragrance for spring and summer tih khan hei hi a classic em em a, a timeless bawk a, engtikah mah eng nge ni ring chuai lo tur, tha reng tur ang chi ang kha a ni a, amaherawh chu eng nge ni fragrance ngah deuh leh experience tam deuh chuanin hetiang tun anga 2022 a la hman chu a basic mah mah an ti thin a, amaherawh chu kei chuanin heti zat collection tam tak ka neih chung pawh hian hei hi ka la ngaina reng a, a chhan chu ka neih hmasak Paul te zinga mi nia, hei hi bur engzahna nge ni tawh aw, bur thumna a ni maithei ka nei zauh zauh tawh a, a then kan ti chhe leh bawk rih thin avang khanin tihian bur hran hran ka nei tawh a, tichuanin hei pawh ka collection a stable reng tur a ni. Hemi bakah hianin Versace tho ah Ka rawn recommend dawn lem lo a, amaherawh chu hmeichhe tan pawh a hman thei tho mipa tan a siam mah ni se, a chhan chu a rim a pa huk lo a, a oudi tih vel te awm lo a, a citrus a, a fresh a, a musky kha a ni mai a, chuan amaherawh chu a nu deuh talin la duh a, Versace tho in duh chuanin Versace Daydream Versace Daydream kha ka Recommend a, a tha lutuk a kha pawh kha man tlawm, amah erawh chu lei tur hi a awm tam lutuk lo a, eng nge ni a awm reng lem lo a, chumi a nih avang chuanin a aia accessible deuh zawk i duh tan Versace tho eng nge ni kha Yellow Diamonds kha kan recommend bawk a, a chhan chu i Bright Crystal kha chu a ring A tliang fai musky tho a ni a, amaherawh chu eng nge a floral na khanin hnar a verh ve deuh thin a, ringtui ti lo te pawh in awmin ka ring a, kei pawh chuti lutukin ka dah sang lutuk ta lo deuh hlek a, a ringtui ti chung chungin, amaherawh chu chu ai chuanin yellow diamonds kha a rim eng nge ni a fai fim tliang A, a rim a nuam zawkin ka hria kha kha Versace Crystal line ah chuan affordable ah kan recommend tho ang a, amah erawh chu vawiina ka rawn tih lan ber, ka rawn recommend ber chu hei hi a ni a. Tichuan a dawt leh a man tlawm bawk si, tha bawk si, khawvel pum huap Pa brand lar tho chu chu Calvin Klein atangin a ni a, CK One Sock a ni a, hei hi CK One Sock hi hemi a dum hi mipa tan a siam a ni a, hmeichhe tan a var bur var kha a awm tho bawk a, kha pawh kha a pahnih hnihin rawn recommend ni ta sela a man a tlawm em em a, hemi bik hi kan sawi ang a, hei hi Ih winter winter atan ka recommend a, a rim hi tobacco sweet tobacco a ni a, tobacco fragrance ah chuanin hei hi eng nge ni a man tlawm pawl leh neih awlsam pawl a ni a, chuanin Zara rich warm addictive te pawh kha a man tlawm ah ih affordable ah ka rawn recommend pah ang ni ta sela hemi sawi rual hian kha pawh kha tobacco fragrance tho sweet tobacco Hetiang ang chi deuh tho a ni a, chuan amah erawh chu vawiina ka video takah chuan hemi CK one sock hi kan sawi leh ang a, a rim hi a sexy a, a seductive a, winter fragrance atana duhthusam man tlawm bawk si tha bawk si a ni a, a rim hi. A tlawm a tlawm ang hu in a projection a tha a, a man ngaihtuah chuanin a presentation, a projection te, a performance te engkim a tha em em a ni hei hi. A thenin rimtui ti lo te pawh an lo awm mai thei a, amaherawh chu hetiang man zat ah chuan heng aia hei beisei na tihsan lutuk Loh te pawh hi a tha ve in ka hria a, keimah chuan rimtui ka ti lutuk a ni. Tin, CK hrim hrim ngaisang vak lo pawl te pawh awm thei a, a chhan chu keipawh CK hi ka hmang hnem tawh a, hemi hi ka hman hma chuan CK ho fresh citrus ho entirnan Euphoria te Eternity khatiang zawng zawng te kha ka hmang tawh thin a ni tun hmain amaherawhchu chutin ah ka va ngaihna em em ngai lo a, amaherawhchu hei erawh hi chu A rimtui ka ti a, tha ka ti em em a, ka rawn recommend a nih chu winter atan. Tichuan a tawp ber a ka rawn sawi tur hi hei pawh hi ahh clone clone house atang a ni a, chu chu ahh Lattafa Bade Al Oud atangin Oud for Glory a ni a, Oud for Glory hi a man a tlawm a, ih Oud for Greatness kan hria ang a Iniso Initio Parfum khami A clone a siam kha a ni a, a rimtui a, hei pawh hi all year round chunga hman theih tho anga amaherawh chu khawvawh hun lai hian entir nan fall leh winter ah te emaw night scent ah te hmang ta ila a rimtui bik a, leh ut a nih hianin a ut hi chutin a rawn a ut hi a nasa chung chungin a ut hi a project hi a dai reuh a, chuvang chuanin hman a nuam a. Hei Wood for Greatness nen pawh a in ang thuak a ni. Ih hemi hi Wood for Greatness aia a hniamna chu a performance ah te pawh chuanin a hniam zawk tho a, amaherawh chu chu ai chuanin hei hi a opening hi tia kan han kah tir a. Tia kan han hnim hian duh aiin a rim hi eng nge ni hnar a verh mah mah a, a chloe deuh kan tih ang kha, rim ti deuh zur a awm ang kha, khatiang ang chi kha ka sawi fiah thiam chiah lo a, khatiang kha a opening ah hianin a rawn awm a, eng nge sweat deuh bawk si, tliang deuh bawk si khang kha, kha kha a rawn ti. A opening hi min ti ngaina lo deuh a, amaherawh chu a dry down erawh chu a rim tui a, a tha em em a, ut ngaina chuan kan ngaina vekin ka ring. Chuan a man pawh a tlawm em em a, aah sang li a tling lo a, an discount thin bawk leh nghal a, chuvang chuanin hei pawh hi ka recommend em em bawk a ni. Tichuanin kan sawi belh ang a, ih vawiina ih video lo en tute, Midang hnenah in share a panga ih subscriber thar panga in rawn in rawn hruai luh thei a maw in rawn subscribe tir thei a in thian te emaw in chhung te emaw tu pawh ni se in rawn ti a ah a proof na nen thlap a ih IG link Ka IG account link a hnuaiah ka dah dawn a, description box ah khuan. Tichuanin chumi ka IG ah chuanin in rawn DM anga approve na nen mi panga subscriber thar in rawn hruai luh chuanin hemi CK One Shop hi 10ml 10ml pahnih ka give away dawn a, chu chu a rawn theh lut hmasa a rawn approve eng nge ni min rawn IG lama a rawn approve hmasa, mi panga rawn hruai lut hmasa, pahnih te an vahneih dawn tihna in chu a hmasa pahnih a nih chu ih lucky draw a ni dawn lo a, a che rang rang vahneihna a ni dawn a nih chu. Tichuanin ka lo chang dawn a DM lamah tichuanin in rawn min rawn DM tawp ang a, tichuanin eng nge screenshot emaw eng emaw approve na kha in rawn ti tel dawn nia tih kha. Tichuanin 10 ml decant hei hi Pahnih ka give away dawn a nih chu a vai ṭui ṭiam lo ka ka give away dawn tihna a nia tichuanin a bak hi ka la kawl ve ring a duh leh ni dangah te pawh kan la ti leh ṭhin ang a tichuanin hemi a thlawhna duh chuan ten ml a thlawhna duh chuan lo share chur chur ula ih lo subscribe tir chur chur rawh u tih kha ka rawn sawi a nih chu tichuan khatih zawng kha ih tawi te a. Five affordable fragrances ka rawn tihchhuah theih tel a ni a, an tha em em a, an vai hianin sang li hnuai lam deuh vek an ni a, hei hi erawh chu tlemin anmahni zing ro ro ah a to deuh a, amah erawh chu chuti chung chung chuan a tlawm em em a, a affordable em em bawk a tih kha kan sawi a, chuanin heng zinga mi ni lo hi Avon leh Oriflame ah pawh tha tak tak a awm a, chu chu ih. Amah erawh chu tunah erawh chuan ka rawn sawi thui lutuk lo ang a, Mahse pakhat chiah kan sawi duh chu ti leh lawk ang. Oriflame Giordani Gold Essenza kha sangli 300 man a nia, a man pangngai. Chutah an discount tlangpui a, kha kha a tha em em bawk a, affordable fragrance ah chuanin tha ka tih ber te zinga mi char char a ni a, ah. Ka nghei phal lo, hei bag a bottle pawh lei zel ka duang nei leh pawisa nei la tih ang kha a ni a, chuvang chuan kha pawha ka rawn recommend nghal a nih chu. Khati zawk kha vawiin a ka video te lo ni a, tichuanin video next video ah kan inhmu leh ang a, min lo chang ula tichuanin ah give away kha in hre reng dawn a nia tih kha kan sawi ang e. In za vaiin bye bye ule.